Hi hello Fanai Flowers channel ah kan lo lawm leh vek chauh a tun tum kan video ah chuanin theikung theikung ih ka rawn dah leh hmasa dawn a ni chu maw theikung kha kan nei thleng thar a chung ho chu ka rawn dah dawn a chuanin a zawh ah chuan pangpar kan neih te leh pangpar tiak te daisy tiak te ka rawn zuar dawn a khawngaihin kan video kha uluk deuhin min lo en tluan sak leh hram hram ula maw. Chuan kan loca hemi video ka siam zawh hian kan location kha ka rawn dah chhunzawm nghal dawn ni chu tuna thu ka sawi zawh hian maw kan location te kha ka rawn a kal dan tur te kha ka rawn dah dawn a khawngaihin kan video te kha uluk deuhin min lo en sak ula a price te kha ka rawn sawi vek dawn a ni chu maw a inzawh nawn leh ngai lo khanin chu chu ka rawn chah duh chauh a ni chuan. Eh in rawn kal dawn kha chuanin min rawn call lawk hram hram ula a chhan chu ah hei hetah ka awm tawh a in rawn tih tawp te khan hei ina lo awm loh te ah hei lo laklawh ve te kan lo nei ve a ni chu chu hei kawng block te awm thut thut a kan veng chu chuvangin ih kawng an siam ta maw side drain te an siam a chu chu ih in buai loh nan khanin in kal dawn in atanga in rawn chhuah hma khanin min rawn call lawk thin ula maw. Chuanin ahh theikung hi kan thleng thar a ahh kan theikung zawrh te hi kan sawi zuai zuai ang a ahh Mizoramah a tha thei vek chi ang kha kan zuar a chuan pot ah pot a rah thei chi te ahh kha ka rawn ehh. Ka rawn sawi hrang bawk anga chuanin ih a man zat bakah khanin budding te kawlawm te kha ka rawn sawi hrang vek dawn a ni chu kha kha video kha a tawp thleng a in en lo a chhum bung deuh a in en kha chuanin a dik dawn lo nih chu maw chuvangin ahh a tawp thleng khanin kan sawi nawn leh lawk a nih chu a tawp thlengin in lo en anga chuanin ahh kan thei te kha to tih deuh te pawhin lo nei maithei a chhan chu thei variety tha reng reng. Leh thei thei a dik chu a to lo thei lo a lakna pawh a to a a to lo thei lo a nih chu chuvangin ih a kha video hmasa pawh ka rawn sawi tawh kha chuvangin tunah thei lak chu maw sial uat a ni tawp mai a ni a sial lutuk chuvangin video tunah thei lo thlir ang u aw. Thei thlir hmain kalkawng kha kan en phawt ang aw heti hianin Eden eh hetah ih temple lam atanga rawn kal tan khan hetian eh company pengah khanin rawn chhuk anga tian in rawn tlan chho char char ang a maw hei hetah zofa run tih ah khanin in rawn tlan thla leng a hei video hi lo en char char mai ula maw tihian. A kawng peng thuam a rawn chhukna tur kawng peng thuam lai thleng kha ka la ang a chuanin ih hetah bawngkawn lam atanga rawn chhuk duh tan khanin video kha ka rawn leh dawn anih chu hei heti hian in rawn tlan zel ang a aw helai peng thuam lai thleng hi ka la phawt ang a chuan tunah bawngkawn lam atanga rawn kal duh tan khan hei heti hian in rawn tlan thla char char ang a maw. Chuanin helaiah hi motor silna thlangah ten kawng peng thuam Eden thar peng kha a lo awm a tah hianin in rawn tlan thla leng a hei Eden thar welcome to Eden thar veng lo thleng ta tih ang vel kha maw chuan in rawn in rawn tlan thla char char ang a tlan thla char char tlan thla char char. Chuan hetia in rawn tlan thlak hianin ih biakin presbyterian biakin a lo awm ang a maw video hi ka ti rang lutuk duh lo a chhan chu in hmuh fiah loh kha ka hlauh ka hlo avangin maw hei hi a in duh loh kha chuan in lo skip mai dawn nia a hmuna rawn kal duh tan hian a buaithlak thin a hmuna rawn thlang duh tan hian maw hei biakin chu kan thleng atan in kawi thla lo ang a ih main road ah khanin in rawn tlan thla ang helam kha chu chhuk lutuk a hmeichhe tan phei chuanin a hlauhawm a maw chuvangin a chin a ih kawng peng thuam ka tih kha helam atanga rawn kal hun thar veng atanga rawn chho tan kha chuanin ih kha kha helai video a ka tih kha kawng peng thuam kha hei in rawn thleng dawn ta a ni helai kha maw chuan ten in rawn tlan thla leh ang a. Chuanin lo en ve char char tawh mai ro aw sawi tur pawh ka hre tawh lo tikhan a chhan chu hetia kan dah loh chuanin private ah min zawt nasa lutuk a maw kal dan kha rawn bo kha an awm thin a chuvangin hei te an kan la rang deuh ta anih hi maw helai vel hi chu primary te kha Eden Veng primary school te kha an rawn zawng a primary school kha pakhat chauh a awm a helai tower ah hian ding lamah hian hei kawng chhuk deuhah hian in rawn chhuk leng a maw. Chuan ten dawr te a lo awm a building var thlangah khan ten chhukna kha awm leh ta a rawn phei lo khan ten in chhuk tlang anga ding lamah khan in rawn kawi phei leh ang a helaiah hian hei ten in rawn tlan phei a tlem te hei helai hi a ni mai aw Edenthar thei huan chu aw hei. Kan zu thlang lai te kan dah a maw hei min ring lo tu tan te khan hei a hmun ngei ah min ring lo te hi an lo awm ve thin avang hian hei a hmun ngei ah keimah ka zu kal a keiman ka zu select vek a ni maw hei thei hai te hi an tha hlawm a nia hei didi te pawn buai hlawm khawp mai hei nursery dang nursery hrang hrang ah hian kan collect thin a maw hei hi nursery danga ka collect leh na a nia umm. Khang ho kha a nia ah kan hawn tha hlawm khawp mai a min lo dawr ve hlawm theuh ro aw hei ah an plant te hi a sang mawi hlawm a nia aw hei an an fel hlawm a an hnathawk te pawh hi maw hei didi te pawh an chhe lo khawp mai hei u sangin min kalpui a maw ka u sangi khan. Kha kha a video a en duh tang khan tawi te kha tikhanin ka rawn dah ve mai mai nih chu. Heti hian Eden thar Eden thar thei huan chu a nia maw ti hian ahh hei eng nge actual pic a actual video a en duh tang khan ten kan rawn la zuai zuai a hemi ka lak zawhah hian ka rawn explain dawn a hei a thar that lai hian rawn thlang zung zung ro aw hei. Naktuk atang khanin naktuk atangin kan deliver zung zung thei ania lo order ro aw. Hei hai atang hian start ang aw. Hei hi all time mango ania kum khatah vei thum te vei hnih te rah thei a thai a ni ta maw graft budding an nia chuan ih tikhan ka rawn sawi zung zung anga a tawpah rate kha ka rawn dah leh mai a a mal te te a thlalak a. Price dah zel kha ka tum a mahse variety sawmsarih vel a nia rei dawn lutuk a maw chuvangin ka phone pawn a zo dawn lo ni chu chuvangin ih te hian ka rawn sawi mawp mawp anga uluk deuh khan in lo ngaithla dawn nia aw chuan hei hi black stone mango nia hei black stone mango nia hei hi ah a price kha chu ka sawi zel lo mai ang ka tih kha tlanglawn bak ka sawi dawn lo hei hi zaruk hei zanga sawmnga nia hei a dum a dum tha khawp mai a maw ih ah hei ho hi hei a rah dum chi ang kha ania hei a kuang te pawh hi dum thla vei a dum thla vei zawr a ni chu hei pa ho kha en chiang ula maw a dik tak a nih hi aw chuan theihai ah hian hei hi ih. Banana mango ania hei label te awm vek hi maw hei label te hi awm vek a chuan theihai ho hrim hrim hi pot ah a tih rah theih vek aw pot ah khanin an tha thei vek tih kha ka rawn sawi duh nih chu chuan hei hi alfonso ania hei alfonso te hi a rah a chuan a rah lai kha rawn lei vek kha tum kher lo ula a in indaih dawn lo a nih chu umm alfonso rah ta maw. Chuan an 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 shape tlangpui kha tikhan ka rawn teng a hma ka video ang khan ka rawn siam leh mai dawn a nih chu chuan hei hi hei hi red apple mango apple mango an nia apple mango te hi an rah sep sep a hei en teuh hei a bial tat a an muk a nih chu maw an muk tha a muk pawh hi. Ih an tha em em a an rah duh bawk a maw a sial bawk a nih chu chuanin apple mango a ni leh ta a apple mango zawhah alfonso theihai thlum tui lutuk ang kha maw alfonso kha umm hei alfonso hei heta hi hei a lem a awm zel hi hei alfonso. Helai hi nih hi alfonso mai hmu thiam mai ang chu maw chuan heng ho hi red ivory an nia umm a label hi awm vek hi maw hei red ivory intih thluah hi hei chuan heng te pawh hi hei chuan hei a kung pawh a tha maw an kung pawh a tha a chuan. Ih ka tih kha pot ah pawh rah thei a lei a phun duh thusam ania mahse pot ah pawh an rah thei aw chuan helai hi hei amrapali te a awm a hei label a awm vek lo sual awm thei lo aw kan dah. Fimkhur ve lutuk a nia hei hi hei hi Miyazaki a ni bawk a hei Miyazaki theihai ho hi chu sale ho hi chu theihai hi chu zathum zathum te eh eh chuanin ih ih za zaruk sawmnga tiang vel te kha nia chuan kha kha nia a tawpah a price ka dah dawn a kha kha nia uluk deuhin ih lo en ro aw chuan. Helai hi hei 4 kg mango theihai zawng zawng a lian ber chi ang kha awm ta nih chu hei hi kan lakna a inang lo a a thlalak intar ah in a hming a lo inang lo deuh a nih pawh khan in lo hrethiam ula hei miyazaki te umm theihai chu hei a level awm lo hmun danga kan lak mahse dik tho te pawh awm vek aw hei kan dah hrang vek keimahni hian maw umm hei amrapali te kha hei ti hian tek hi awm vek a nih chu chuan hei hi thai tawite thlum chi a nia hei hi ih seedlings a nia mahse an rah duh maw heng ho hi chu umm chuan hei hi ih. Hei hetah te pawh hei rawn chawr tur te a awm a hei a persimmon a nia maw persimmon hei helai te pawn a awm hi persimmon hi ka la tlem sawmpanga vel chauh ka la aw persimmon hi ih grafted an nia aw grafted pawh tah pawh rah thei chuan per hi. Hei hi a hring hei hi a hring rah lian ang kha nia hei hi umm hei pawh hi grafted a nia a hring rah lian chuan helai lian pui pui hi per zawng zawng a rah lian ber a nia ih a hnah kang deuh a nih hi kan hawn ah per zawng zawng a ih rah lian ber hi a hnah pawh hlai lutuk ih chuan umm a thlalak kha ka rawn dah leh mai ang maw heng ho chu hei hi chu. Plum plum eng kha nia plum eng apricot grafted a ni ta maw chuan hei hi ih pot ah pawh rah theih aw heng ho hi per ho pawh hi pot ah pawh rah thei ta chuan heng ho hi black amber thei te dum ang kha a ni ta a nih chu hei pawh hi pot ah rah theih aw grafted an nia helai peach a awm bawk a peach pawh hi. Ih pot a rah thei aw pot a rah thei a peach pawh hi grafted a nia chuan hei thei te ih pawh hi ih elo santa rosa plum ang kha maw a chhung sen ang kha kha pawh kha pot a rah thei aw chuan hei pawh grafted tho a nia chuan ih hei hi nimbu ih nimbu eng ang kha ania hei pawh hi pot a rah thei a a man zat kha chu tawpah ka rawn ti dawn a tawp ami kha lo en mai teu aw lo chuanin photo edit te hi buai thlak lutuk a maw chuan hei hi ih thei herh awt thei herh awt thum chi ang kha ania grafted ania maw khu grafted an nia khu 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 te pawh khu pot a rah thei vek a hei valencia tih hi seng hi tam khawp mai mahse seng chang lo pawh kha in awm leh dawn a nih chu valencia pawh hi grafted aw pot a rah thei pot a rah thei lo kha chu pot a rah thei lo ka rawn ti mai ang aw chuan hei pawh hi hei hi serthlum te chi thlum a thlum chi zawk kha aw ornamental orange ang kha a ni lo a nia. Hei hi serthlum te te reuh te te ang kha thlalak a rawn dah dawn nia aw hei hi hei heng ho hi aw heng hi Israel theipui an nia heng ho pawh hi pot ah rah thei a hei helai pawh hi a rah duh a tui lutuk aw hei a lian lutuk a nia Israel theipui lian chi ang kha a nia maw grafted an nih hi aw. Chuan hei hi black jamun ten kg an ti ta chhuak thar aw hei hi hei pawh sawmhnih vel bak a hawn loh a duh tur kha chuanin in rawn sawi hma dawn nia tin hei heng ho hi ih in rawn sawi hma loh chuanin a zo chak lutuk a nia ih in duh variety kha maw kha kha in rawn sawi vat vat dawn nia aw ka hra ka hralh duh vang pawh ni lovin ka aw thing lutuk ka hralh duh vang pawh ni lovin. Ahh in chak lovang tih ka hlau a hei hi round lemon a nih hi aw eden thar chu lum tha khawp mai aw hei hi round lemon a nia. A mu nei lo ang kha nimbu mu nei lo ang kha aw hmu chiang em hei hi black jamun ang kha chuan hei hi ih hei chu ih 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 mulberry ang kha aw lawng mulberry a grafted rah hma em em kha maw pot ah hei pot a ti tan chuan tha. A tha khawp mai maw hei hi an tha vak lo mahse lak tur hi a vang lutuk a maw tengtere hi hemi tengtere hi hei ka chhuang vak lo lo en lo ka sawi tawp ang a tha vak lo tengtere hi maw mahse hei hi sial sial lutuk aw tengtere hi aw chuan. Sawi phei zel ang hei hi ih kawl thei sen rah duh em em mai kha pot a ti duh tan chuan duhthusam a ni bawk a kawl thei ho hi maw chuan white diamond guava a awm leh a heng white diamond guava te hi ih pot ah pawh khan an rah thei a anmahni hi a chhung a chhung a var ta a chuanin. A rah hi lian em em a chuan an rah duh bawk a kung hniam kawl thei ho chu kung hniam chi vek aw grafted vek an nia maw chuan chuan hei hi grafted an nia chuan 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 hei hi ih one kg guava an nia one kg guava hi chu chauh hi kawlawm mahse kawlawm pawh hi rah hma lutuk a nia aw. Kawlawm one kg guava i kawl thei a chhung var rah lian em em chi ang kha nia maw tun tum chu ka rawn hawt vak peih lo ka chau lutuk ka rawn vaw hawt vak peih lo milo hrethiam teuh chuan ih hei hi hei a label a awm hi maw golden eight golden eight hi all time kha a ni ta a nih chu maw all time golden eight kha all time ang kha a ni ta maw chuan hei hi thai elo golden eh. Tih hei hi golden eight guava all time kha a ni ta a ni chu chuan a dawt leh hi eh pink dai pink diamond guava la china white diamond ka tih ang chiah a chhung sen a chhung sen kha a ni leh ta a nih chu maw hei heng ho hi maw hei heng ho hi a chhung sen kha a ni leh ta a umm eh chuanin umm hei hi ih. One kg eh ka tih ui ka ning thai pink guava hei hi thai pink guava aw ih sawi sual hi awl ve lutuk a ni chu variety tam sia maw min lo hrethiam ro ka sawi sual leh thin thai pink guava a nia chuanin ih pink diamond guava a ni leh a tichuanin golden eight a awm leh a all time kha chuan ih. One kg guava a awm leh a chuan ih white diamond guava a awm leh a chi khat tichuan red guava a awm leh a hnah sen a rah sen a chhung pawh sen ang kha maw hei heta mi kha kha ka rawn lak kha maw chuan a vaiin pakhat chi khat chi hnih chi thum chi li chi nga chi ruk chi ruk a awm a nih chu aw kawl thei ringawt pawh aw chuan a hnuai lenah kan chhuk thla leh ang. A hnuai lenah hian kan chhuk thla leng a atang hianin kan start leh tawng a chuan hei hi ih mangosteen a nia hei hi mangosteen tui deuh thei tui deuh ang kha maw umm chuan hei hi umm almond a nia almond nut ang kha maw hei pahnih awm a nih hi va tha ve hei. Almond heng ho hi almond an nia heng pawh hi pot ah rah theih aw mangosteen pawh hi pot ah rah theih a ih kawlawm an nia maw chuan hei hi umm ho te hi sawfi an nia a a hel pawh a ih thur eh thur tui em em a hmin pawh a ih hmin hmin tui. Tui lutuk thlum lutuk ang kha ania maw chuan hei hi macadamia nuts ang kha ania hei. Heng chu pot ah pot ah tih theih a tih theih loh ang heng hi chu maw pot ah chuan umm heng ho pawh hi ih kawlawm an nia maw chuan hei hi lawng par lawng par hi umm hei lawng par hi seedlings an nia umm pot ah pot ah pawh khawi ve thei a maw lawng par pawh hi maw rambutan an nia kawlawm ih an hnah hi chhe duh lutuk a maw nisa ah hian hei an hnah hi kang mai mai ang kung chu chhe lo aw chu chu ka lo sawi zel a ni chu taka in hmuh a va chhe ve te in tih loh na turin maw chuan hemi lam khuang hi umm thai. Thai lam khuang a nia hei grafted an ni vek a maw grafted a rah hma chi ang kha aw chuan hei sertawk sertawk sen ang kha aw sertawk sen tui lutuk ang kha a ni ta a hei hi kawlawm a nia chuan hei hi all time all time jack fruit tih lam khuang kumtluan a rah thei an tih ang kha aw khang kha a ni leh ta a nih chu. Lamkhuang tih te ho hi chu pot ah hian a chi vak lo a sertawk tih te hi an zo lo thin a maw a kung kha an zo lo thin ta a nih chu lei a phun kha an an ngai a nih chu maw lei a phun kha maw chuan hei hi ih hei ornamental orange ang kha rah reng thei thur tak mai ang kha a ni ta maw ornamental orange hei hei cute lutuk an rah nasa lutuk. Chuan chuan hetah ahh hatkura kha tlem a la awm bawk a maw hatkura kha a la awm a chuan hei hi ehh thei buhfai te pawh kha he saw saw lai te pawh saw par lai te pawh kha a awm a thei buhfai te pawh hi an la tha lutuk a eng pot a ti duh tan chuan pot ah khan a tha leh ta a chuanin. Helaiah hian water apple thei hrisel zunthlum zunthlum thisen sang damdawi ang kha rah hma em em hei pawh ta tih chi khawp mai thei rah duh tak a ni a thang chak bawk sia maw hei hi hetah lychee lychee hi kan rawn thlen hnu pawn an la leh nual a khu kaw nuai khu maw lychee hi kan hralh nasa em em bawk a chuan hetah apple grafted khawlum apple hei hi. Khawlumah a rah thei aw Mizoramah a rah thei tirh an awm tawh chu chu ka rawn sawi duh a ni e hei hi a tha khawp mai a kung hei grafted hi a rah hma a maw chuan hei hi ihh orange ah kawr pan lian rah lian chi ang kha an ni leh a chuan hei in hmu fiah thei em aw tia ka lak hi i la rang lutuk te an rawn tia a thenin in in ka hlau bawk sia. A buaithlak a nih hi chuan hei hi chiku hei a seng te a par te awm nuai mai hei helai te hi khu chiku te a ni leh ta maw chuan hei hi lychee ih lychee tha chi ang kha an ni leh ta a hei pawh hi to pawn to a hei an pot a lian bawk a lychee tha ber a tui ber chi ang kha aw lychee a tha a chuan heng ho hi pulasan grafted an ni leh ta hei pulasan grafted an nia hei pawh pot ah a rah thei a lychee te chiku te serthlum te pawh kha pot ah a tih theih vek aw chuanin. Umm he lamah hianin aw hei lychee chu a tha ania khu khu lai khu ka ka chhuk thei lo mai ang hei helai hi hei a rah a rah a awm ve ve mai a rah hma bawk aw heng ho hi an tha khawp mai kan hralh nasa chuan pula san kha hei hetlai toyto te pawh kha a la awm a hei pula san aw ka lo zoom alaw. Hei pulasan pulasan ka tih ui rambutan hei hi hei hi ih ram hei hi ih elo pulasan grafted ania hei rambutan grafted aw a rah hma chi kha aw chuan hei hi longon ih lichi eng kan tih ang kha a ni ta a a thlum em em a maw hetiang hi a thlum tui lutuk an ti nia aw chuan. Hei hi umm hei pawh hi pawt a rah theih aw ih lichi eng pawh hi hei chuan helai hi burmese grape. pangkai lian chi pangkai lian chi te pawh kha a awm a chuan hei pawh pot ah a rah thei a mahse lei thei ho hi chu hrim hrim in ih thei ih thei ho bik hi eh pot hi an duh anih chu maw ka tih lei a phun hi an duh anih chu a chhan chu lei a phun tura duan an nia pot ah hi chuan pot in hmang lian anih loh chuanin ah a pot a pot a len loh kha chuanin maw ih an tha tak tak thei lo anih chu chuanin heng ho hi in ih a dang ka sawi leh hmain ka sawi lawk ang a ah m p k te kha in pe ve ang lei tha te kha in pe ve ang in phun tawp loh a ruah nan tir tawp kha chuan an tha thei bik lo a ni chu lei tha te kha in pe ve ang a a lei a khur in lei na khami in rih vur na ah te khan maw ih ih bawng ek te khan in rih vur daih ang a tikhanin ih. Insecticide rannung ina an eina tur ang kha insecticide te kha in kap anga chuan umm chuan chuan ih tui huh laka hei hmuar vel laka an venna tur an pet lai deuh khanin fungicide te kha in lo pe thin dawn nia aw chuan hei custard custard apple an nia maw custard apple thei hrisel lutuk ang kha hei grafted an nia rah hma chi a ni leh a hei sunhlu rah lian. A dawtah chuan sunhlu rah lian a awm leh a hei aw a label a awm vek a nia hei sunhlu rah lian a awm leh a chuan ih hei sunhlu sen hei sunhlu sen hi chu a hnah hi a sen a sen bik a hei sunhlu rah lian hi chu hei a pangai a nih hi maw hei a sen bik khu. Khu khu pot ah pawh khanin a rah thei leh tho a nih chu chuan hei hi ih olive tree ang kha a ni leh ta maw olive aw a oil ah te an hman thin thur pikul ah te pawh an an siam thin ang kha a ni ta a hei pawh pot ah a rah thei a chuan hei heng ho pawh hi pot ah a rah thei a sunhlu ho pawh hi maw chuan hei hi umm eh. Apple ber elo bawrei ang kha a ni ta a nih chu hei grafted a rah lian pui pui ang kha a nia chuan hei pawh pot ah a rah thei a chuan hei hi miracle fruits a nia ih thei tunah entir nanin thei thur deuh in lo ei ta a thur belh in duh chuanin miracle fruit thei kha in eng a thur belh ang a a thlum in ei chuan a thlum ang a a thak in ei chuan a thak ang a khatiang khan a phak in ei chuan a phak ang a khatiang ang kha a ni mai aw heng ho chu. Thei sial lutuk a nih hi vai ho in an ti to thei teh mai nia aw chuan hei hi khawkherh hei khawkherh ho an ni ta a nih chu hei hi khawkherh kawr hnip chi ang kha ania maw kawr hnip chi ih an nia hei an an tha lutuk a hei pawh hi pot ah a rah thei a nih chu hei miracle fruits te heng ho pawh hi a rah a rah vek thei aw. A rah thei lo kha chu ka rawn sawi mai kha chuan hei hi ih cancer damdawi damdawi store shop ang kha a ni ta maw hei pawh hi hei an tha lutuk chuanin hei hi ih avocado a has ih khawvela ih avocado tui ber an tih ang kha a rah a rah pawh a lian a chuan a rah hma bawk a nih chu a rah kha a muk tha a chuan ih fat hei fat tha kha a pe chhuak bik an tia a to pawh a to a sangkhat zahnih ania hei chu kan sawi tawp mai ang a to bawk a chuanin avocado pangai nen hian a hnah hi kan dah dun chhin ang aw enteh u hei avocado lian rah lian grafted a rah hma chi hei hi zaruk a ni ta hei an leaf khu in an loh zia khu in hmu em hei an paw phuk mai a hei an zum sal mai a dik tak chu maw avocado husk kha a dik tak a nih chu. Chuan hetah hianin hei hi pot ah pawh rah theih aw pot lian in hman a ngai a amaherawh chu pot lian emaw sangha bawm velah khan in hman a ngai a nih chu maw chuan hei hi grapes a hring a hring bial thlum chi hnah lan grape ang kha a ni em rawn ti tawh su a ni lo a nia hei hi hnah lan atanga kan lak a ni lo aw umm hnah lan grape thur ang kha maw in rawn ti thin a hei grapes thlum ah a bial chi a nia aw hei hi. Chuan hei hi cashew nuts ih cashew nuts a nia hei hi cashew nuts pawh hi a la awm nual a maw kan thleng thar ka tih kha chuan hei curry patta curry patta kha a la awm bawk a heng te pawh tah a tih theih vek a chuan hei hi avocado crafted ang kha a lian a rah lian ang kha a husk ni lo maw a husk kha rawn ti kher kher ula a duh kha chuan maw avocado rawn ti ringawt loh khanin. a husk ka duh a sial chi kha a rah tui chi ang kha te kha in rawn ti thin dawn nia aw chuan helai hi hei hei hi sap thei sap thei a nia sap thei rah lian ang kha pot ah pawh khawi thei a ramah pawh a phun theih aw khati zawng kha kan thei neih ka rawn lak theih ho te chu nia maw. Hei an tha hlawm lutuk a nia rawn thlang ve reuh a hmunah te hian rawn en ula maw a phun tur te khan hei phun a hun chho dawn ah may may thla chho vel hi phun hun a ni tan tawh a chuvangin rawn lei tur chu ro thlen thar lai hian maw a that lai hian ah rawn thlang chur chur ula chuanin ah a deliver te pawh kha kan deliver thei a Aizawl khaw pawn pawh kha sangkhat man chin kha. Kan a free in sumo chhuahna thleng kha kan thawn thei a Aizawl khaw chhung kha chu sumo chhuahna thleng ka tih Aizawl khaw chhung kha chu kan home delivery thei ta maw mahse la khatah khan in hriat tur chu motor te kha in lo chan ve ngai a ni chu motor in lo chan loh chuanin ih hetah midang tam tak thil kha phur ve a nih chu maw in ina rawn dah luh thlap thlap tur kha chuanin ah mi thil te kha mi order te kha bo ang tih te kha a hlauhawm ve maw. A vah chuvang chuanin in lo ngaw rawh aw helaiah hianin ka la tih theihnghilh sorry helaiah hianin coconut dwarf ih coconut dwarf kan hmu thup mai maw hei mu thup mai a ka pu te u min lei min lei rawh u an ti a nih hei an mu thup mai a heng ho hi a va ih coconut dwarf an nia. A kung hniam te te rah thei ang kha maw mahse coconut inphum dawn hianin ah chi nei em chi nei thi tawh emaw insecticide emaw kha ih inphumna ah khan tiro chhan chu hemi hemi hi an ei duh lutuk a maw rannungin chu chuan an phun dawn khan an ti thi thin a ni chu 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 in tih thih ka hlau a sum tam tak in seng a ka hria a chuvang a nia ih tunah entir nan duh duh kan la tlawm deuh deuhin a hming pawh kan put tir thei amaherawhchu sum in seng nasa a chuvangin ih. Lo deuh hlek pawn zuar ila a dik a nih chuan a tha a tiin ih kan rawn ti a ni aw hei pawh hi a duar dik tak a ni aw hmuna keima zu than ngei a ni e chuanin ih lo kha ih kal kal lo la tawh lo meng a ih enge kha leichi kha a awm bawk a ni chu hela khutah a awm dek a rawn ti lang tawh lo meng a maw ih chuanin video kha lo en chhunzawm ula hemi zawhah. A picture ka rawn dah ang aw umm hetah hian in rawn kal thlang a hei thei kha hei in thei in thei phun turin an lo nghak thup cheu nia aw khati zawng kha ania nga chuan tunah chuan a picture a man a man zat lakna tui hmel deuh deuh a ka edit na kha ka rawn ti lang dawn nia chuanin ih ih a hmun a in rawn kal khan hmeltha deuh khan min hmuh tum lo ula. Nah kan tak a kan hmelchhe thei lutuk awle mi lo thlir ang aw tunah thei picture aw nine banana ania balhla rah duh deuh ang kha aw hei hi hei chu lei a phun a ngai ang ka ring hei hei te hi aw heng ho hi la awm a awm ania ka rawn hawn thar aw G nine banana aw. Thyme all time guava kung hniam chi engtik lai pawh a rah theih ang kha zali sawmnga one kg guava zathum a kung hniam thaiping guava zahnih sawmnga a chhung sen a kung hniam white diamond guava zali a kung hniam mutlem pink pink diamond guava a mu a mu nei lo rah lian kung hniam zali. Red Malaysian guava zathum Black Diamond guava zanga sawmnga Amrapali mango grafted zathum sawmnga King of Chakapat Red Ivory mango zaruk sawmnga grafted. Apple mango grafted zaruk sawmnga khatiang ang khan lo en zel ro ka sawi zel tawh lo mai ang a buaithlak hei a pic ah a lang vek a maw four kg te kha theihai lian lutuk a nia chhial hlawm lutuk a nia theihai ho kha in rawn thlan hma loh chuanin a zo chak lutuk a chuanin picture tih lai hianin sawi duh ka nei a thei hi a duh tam kha chuanin ah tunah kung za te kung. Ih za sawmnga tiang te kha ih chi khat a nih kha chuanin kan tlawm thei a mahse ah tunah entir nan Ahh chi sawm in lo thlang ta a khatah khanin sawmnga zelin kan tlawm a ah panga kan thlang a min tlawm ve rawh tih ang kha chu theih dawn lo aw chuan vawi khatah khanin sawm ngei ngei lei a ngai a vawi khata sawm in lei lo va eh a hmain panga ka lei tawh a a hnuah panga ka lei leh dawn chuan sawm min min discount thei tih ang kha a theih dawn lo nih chu vawi khat thlan khanin sawm ngei ngei lak a ngai aw kha kha ka rawn sawi duh a chuan hei ih to in ti dawn tih ka hria a keipawh hianin ih chhiar nuam ka ti bik lo a nih chu a chhan chu kan lakna hi to ve tlat a vai ten a changin an rawn ti to ve maw khangah kha chuan a price kha kan up zel a ngai a in ti to bik chuti khati eh rawn ti ho thin hei F B ah te pawhin ka post tha ngam tawh lo a nih chu chhan chu thei entir nanin thei original lo te kha tlawm deuh te khan an rawn post a kha kha an hmu thin sia chuvangin i ti to chuti khati Kristian lo lutuk te min rawn ti thin a. Ih kan lakna te kan motor hman man te leh ih tianin hna zawng zawng kalsanin kan zu thlang ve maw khami ang kha a rate kan lo chhiar a a tlawm thei ang berin kha kha min lo hriat sak tur khanin ka rawn ngen bawk cheu ni chuanin tan a hma pawn ka sawi tawh kan sawi nawn leh ang a Aizawl khawpawn kha sumo chhuahna thleng kha. A kan free deliver a sangkhat man kha maw chuan Aizawl khaw pawh Aizawl khaw chhung kha ahh Aizawl khaw chhung kha ih ih sangkhat man chin hrim hrim kha kan free deliver a mahse vawiin a in order chuan naktuk ah kan deliver chauh ang a ni lai laiin a hmuh a hmuh theih loh aw. Kuhva rah kung hniam chi a hniam te te rah theih ang kha ih za za in kan pe thei a mahse order kan la chauh ang aw chu pawh ih kung hei ih kung zanga chin vel tal ni se kung zanga zaruk chin vel tal ni se maw kha kha order kha ka rawn zawng ve a ni chu a kung hniam tak tak aw ih a to pawh to a nih chu kuhva ah chuan maw ih sang pui pui a ih rah loh ang chi kha nia kung hniam te te rah chi ang kha nia maw umm kha kha aw ih ah hei eng nge ih order hmuh loh kha chuanin ih ka la ngam bik lo va ih chuvangin order kha ka rawn zawng phawt a maw. Ih kha kha min lo min lo hriat sak dawn nia hei thei picture te hi chiang deuh deuh in en ula hei a awm thar te awm hlui te a awm a khang kha ih a hma te khanin a price in dah lo tih te kha in rawn ti mai mai a kha a price kha kan dah vek kan dah vek a maw heng ho hi in rawn screenshot anga duh in neih kha chuan a nih loh pawn whatsapp ah khan a picture kha min rawn dil anga ih khanin. In rawn ti dawn nia. Chuanin a enkawl dan te pawh kha kan thei zawrah kha chuanin kan hrilh thei a, mahse kan item nei lo ang zawng zawng enkawl dan kha chu kan sawi vek seng bik lo nih chu maw. Hei ih kan buai ve a, a chuanin in order pawh khanin call call kha a theih loh kha chuanin ih call kher loh pawh khan message te pawh khanin a tih theih vek a, call kha chuanin ih kan. Hei eng nge lo chhan hman loh palh te pawh kha a lo awm palh te pawh khanin min lo hrethiam ve ula maw umm chuan a picture hi lo en ula a tawpah hianin eng eng emawni video te ka ka la dah a kha kha in lo thlir dawn nia aw. Hei huana ih thei buhfai kan phun pawh hei a par der a maw rah lian chi te kha nia hei an par hma lutuk a kum thum kum thum naah te hian hei an rah hi tam lutuk hma pawn an rah tho a aw hei pawh hi. Ih water apple ania kum thum kan na ania tun kum hi maw kum thum pawh la tling lo kan phun na july vela kan phun ania hei a thleng chhe ho kha maw hei a rawn a rawn tha khawp mai a hei hi a ti duh tan kha chuanin a tha a an rah duh bawk a maw a par lai a par ve ve ania hei hi maw a par ve ve awm tawh tan khati zawng kha thei kan. Ih thei kan neih kan rawn post theih te chu a ni a ih rawn order ula ih order te kha rawn siam ula maw ang chuan a enkawl dan te leh hei eng nge picture nei duh ho kha chuanin whatsapp ah te khan min lo zawt hreh suh aw. Khawhrat atanga kan thei en a rawn kan thei lei duh a rawn kal tang tang te pawh kha inchungah lawmthu ka sawi a khang zawng zawng min dawrtute zawng zawng chungah pawh kha leh chen min dawrtute zawng zawng chungah pawh khanin. Lawmthu hemi video kal tlang hian ka rawn sawi a, min lo dawr leh zel tur pawh khan ka rawn sawm cheu a, in thei te kha lo tha sela lo hrisel sela maw? Kha zawng kha kan video nei theih te chu ni mai sela in za vaiin mang tha vek u le.